Tlangval U Hruanga tih account hmanga Facebook-a a thu post avangin SP zawngte chu nizan thlanga ninga thla hnih sanghnih leh 24 khan Cyber Crime Police ten an man. SP zawngte hian Tlangval U Hruanga tih account hmangin Sihhmui thihna thleng chungchang a post a, a thu post ah hian chutih hun laia Opposition Group Leader, tuna Chief Minister ni ta Lalduhawma hming tarlan tel a ni. He thu post chungchangah hian nikum khan court ah criminal complaint theh luh a ni a, court in chhui tura a tih angin Cyber Crime Police te chuan an chhui a ni. Tlangval U Hranga tih account hmanga thu post tu hi SP Zawngte tih an finfiah. Nizan khan Police te chuan SP Zawngte hi an vengah an man a, he thu ziah lai thleng hian an la kawl, bail tum ni mah se an bail thei lo tih a ni a. Helai hian ah thu post kha an rawn tar lang a, hei hi chu kei pawn ka chhiar tawh a, ka lo react nual tawh bawk a, a zia lo hle mai. Engpawh chu ni se kha ai chiang zawk kha lo en leh ta ila helaiah hian ah mi pawh hmingchhiat thubuaiah Facebook ah tlangval u hranga inti police in an man thu zawh fiah mek an ni a rawn ti a, tlangval u hranga tih chu khimi khi account an rawn ti lang a, tichuan Zalen news ah hian kan han luh chuan Chiang zawkin a lo chhiar theih awm e. February ni ruk 2024 chu chu vawiin a aw dawt a mi puh hmingchhiat thubuaiah Facebook ah tlangval U Hranga inti chu vawiinah police in an man a, thu zawh fiah mek a ni. Cyber Crime Police Station atanga zalen thudawn danin tlangval U Hranga inti man a nihna chhan hi nikum lama thubuai lo awm tawh niin tuna CM Lalduhawma puh hmingchhiat thubuai ah a ni a, vawiinah police in an manin thu an zawt fiah anga thilawm dan pawh chhui zui zel a ni ang. Nikum lam khan tuna CM Lalduhawma puh hmingchhiatna social media theh darh a lo ni tawh a, he inpuh hmingchhiatna chungchangah hian thubuai theh luh niin police ten chak takin hma an la chhunzawm zel a ni. Tlangval U Hranga tih hi chu Pu Duhawma chanchin lo chhui tawh chuan kan hre viauin ka ring a, Pu Vanan a kawm lai pawh khan an puh hmingchhiatna tual thah thu buai vel angah khan tlangval U Hranga inti ten an rawn post a tiin tlangval U Hranga hming hi chu Pu Dua pawh hian vawi khat chu a lam chhuak niin ka hre tlat a, Pu Vanang kawmna nge kha kha lo va en let ta ila kei chuan ka en let hman ta mai lo va, a zia lo viau mai a. Facebook ah hianin thil kan post hian keini te pawh kan ni vek mai YouTube khawih thin kan ni a, kan thu post hi Thu dik a nih leh nih loh hi chiang taka chhui chhuah vek hi har khawp mai a. Chutah chuanin inthlahrung dek dek a, hei hi chhui thu dik a niam chu ka hre lo mah erawh chu ka dawnna chuan thu dik a ti a, tiang chi post te pawh kan nei thin a. Chutiang case ah chuan kan police te pawn fel viau, khawi tangai dawn nge kha kha, tu pek chu nge tiin tha takin kan han in pe a, inhrethiam takin thil kan sawi ho mai thin. Chu chu. An police te pawh an chhuanawm an fel lutuk tiang kawngah chuan amah chu chutiang ni lo, tunlai fake account thu huai tak taka thu sawi thin maw? An thudawnna pawh tak lang lem lo, confi taka ti thin leh mi hming ti che thei ni bawk si ang erawh hi chu ah khawi atanga dawn nge a sawi a khatianga a ti viau ni loh chuan a harsa deuh mai thei, engpawh chu ni se. Ah helai hianin chanchin thar dang kan en daih teh ang kha kha chu lo duh tawk teh ang leader of opposition dinhmun mipui la chiang lo hei tak hi opposition lampang thuchhuak ah hi chhiar tam ve deuh hi alo ngai a ngai thin a helai hian kan chhiar ang e kum 20 hnuah Mizoram Legislative Assembly in leader of opposition LOP a nei a cabinet minister rank ni mahse a nihna tak mipuiin an la chiang lo vawiina thudar theh vawiina thuthar theh darhtute kawmnaah ah leader of opposition Lalchhandama Ralte chuan Mizoramah amah nen leader of opposition pali an awm tawh tih sawiin chungte chu kum 1993 Zoramthanga, 1999 Lalhmingthanga, 2003 Lalthanhawla te nih thu a sawi a. Tumahin an term an hmang tluan lo niin a sawi. Leader of Opposition in a sawi danin Office hlawh lirthei security leh hamthatna dangah Leader of Opposition chu Cabinet Minister tlukpui a ni a. Chutiang chu Leader of Opposition dinhmun ni mah se Mizoramah Leader of Opposition an awm lohna a rei tawh avangin mipuiin Leader of Opposition dinhmun an la chiang rih lo niin a sawi. Leader of Opposition ni turin House member hmun lia thana hmun khat neih a ngai a. Tun Assembly kal laiah mnf party-in member sawm neiin Leader of Opposition dinhmun an chelh thei. Thu thar theh dartute zawhna chhangin LOP Lalchhandama Ralte chuan Opposition role an play turah tha taka sorkar khalh ngil an tum dawn an tum dawn niin a sawi a, an thil tih that an fak hreh dawn loh thu te, an kal dik an kal dik tawk lo a nih chuan na taka sorkar beih an tum thu te a sawi. An tumna hi chu a ropui thin a, amaherawhchu tun Vawiin thleng chuan a performance hi chu mipuiah la tla na lo niin ka hria. Amaherawhchu chu enge a lo tla na viau mai thei bawk a, comment lamah enge ngaihdan le? A tawp ber atan chuan JJ an bial a fang. JJ performance hi kan ti lang ngai ta lo em mai a, kan ti lang ve lawk ting a remchang em mai. JJ Lalpekhlua mla South Tuipui chuan vawiin khan bial chhung khua Tarpho Khawkhui Khawri, South Chawng tui leh Chawhlun te tlawhin bial mipui ten amah an dawr theihna turin hun a hawng. Hei hian ti ta zeuh zeuh mai, Beverly pawh khan a ti tawh a. Heng hunah hian mipui khawtlang hruaitu, ngo hruaitu leh party hruaitu ten mamawh an neih te ngaihthlak sakin a hnenah a thlen bakah school leh sorkar building dang chhia repair ngai te a hmunah tawh nghal. Heng hunah te hian thu sawiin bialtu mla JJ Lalpekhlua chuan Zpm member te tan chauh a mla ka ni lova, zpm member te tan chauh a mla ka ni lova, South Tuipui mipui zawng zawng te tana mla ka ni tih min hriatsak theuh ka duh tiin kan Chief Minister a tan em avangin kawng hrang hrangah hmasawnna hmuh tur a awm mek a tan em avangin ka chhiar sual leh ta. Kan Chief Minister a tan em avangin kawng hrang hrangah hmasawn hmuh tur a awm mek zel a, sorkar kum tharah kan bial pawhin hmasawnna hrang hrang kan hmu chho zel kan hmu chho zel dawn tih hriain kan theihna zawnah theuh theihtawp chhuah zel turin ka sawm nghal vek chu a ni rawn ti a ni. Awle, kan chhiar sual ta zeuh zeuh mai duh tawk dawn ila thain ka hria. Tun tuma ka main theme ka topic ah chuan mi mi puh hmingchhiat thubuai Facebook Facebook ah tlangval aw hranga inti police in an man thu zawh fiah mek a ni tih hi a tha hi kan ti khawp a, aman man tha ka tihna chhan chu ah fake hmanga inla cham tak tak an thaw dep dep dawn niin ka hria. Chu taka chu tha ka tihna a ni. Fake hmanga inla cham tak tak an tam em em mai a, ah sawi vek pawh ngai lo a, kei ai kha chiang in nia nga. Umm a thlalak ka hriat mi ni tak maw a rawn ti hlawm sawp sawp a, nichina ka chhiar hmasa berah kha chuan chiang mangkheng khan amah nen a hming an rawn tar lang a. Aaa chaw tih hi hman a mawi lova a va lawmpui awm ve ti hram teh ang tih vel te a ni. Aaa ni ngawt ni ngawt mai te pawh han ti ve ta ila ka sawi tawh kha. Mi tih hming chhiat duh hrim hrim avanga ih thu post hi awm ve a, thil tha zawk a thlen beisei vanga thil post hi awm ve bawk a. Hei ih thu fake news kan ti dawn em niang dawt thu. Thu dik lo theh dak chungchangah pawh hian mi tih hmingchhiat duh hrim hrim avanga theh dak leh thil tha zawk chhuak se kan duh vang te, thu dik tak hriat kan duh vang te thi teh thu teh dak hi a awm ve a. Chumi pahnih chu kan police te hian an thliau hrang thiam lutuk a ni. Chu chu ka fakna a ni tun keimah ka thil tawn tawh chuan mi tih hmingchhiat tum ve hrim hrim hi chu an dim lem lo. Amaherawh chu thil tha zawk chhuah beisei vang te, thu dik zawk lo lan chhuah beisei vang tia thil dik lo kan han ti zeuh thin a te hi chu ah mi dawr dan mi dawr indawr dan tawk an thiam viau. Zpm sawrkar tak avang te pawh a ni maithei nge zpm sawrkar hma khan ka tawng tam lo bawk a, kei chu ka van nei thin a ka tawng chhun chhun ah hian tiang ni khuah hianin thu thar theh dak ta na na chu theh dak dik loh hi kan nei fo mai a. Marawh chu ka van nei khawp mai a, ka mit tawn te tuna chinah hrih chuan an la fel tlangpui, an polite, an zahawm tlangpui zel tih kha kan khaikhawm lawk bawk a nih chu. Awle duh tawk phawt ang.